Berisan Devni chu ani na dik tak shila tum lai tak chuan Devni tha tum tu Devitoron kal chu mutahlol heta hian engeron ti don le ti ni om tak hian enjui ta renga Devni la chuan suita che tingei ngoi le dai si ti in Berisa chu alo nur ve sek puka sai da chuan Devuta chu Emir hana bula chuan alo shoya miri poron kal ve bok Emir hana chuan thinrim tak hian tol tha mang Devuta chu kanu puila ka khan engei du min chang ro tin avaw ta khur khur chuta pi hazan de chuan Devutan apon vek mai lo wa chuan afa panena keman engim ka shilang che ati ta topa chuti lai chuan Devni chuan Berisa chu soitur chuan alo nur ve chen chuta Berisa chuan Devni chu aming dik tak chu shil le talavin kisha chiang cha Emir hana ngai zong ilo ni chine mo ni lawe mo in ngai anga swal in lavania in ngai bok lawang ati ta dai Berisa hian Devuta mu khan Emir hana thurwal puye moti wangin Devni himzok na thuti ka shil ngam talavani Emir hana chuan makti mel tak hian anu hne na chuan Asrai ven him tumini si chuan engtin ngen anni ang tol tha mang hi kanu puizong turin iroi thei jok ti na zota anu chuan thiam tak mai hian khati hun lai khan ka chi ai ema zong turin ama hi kalo beta mai lom le ti na lo in soi fia na sa hle maya chutia pi hazan dein alo soi fia ta kha chuan Devuta po chuan thudik soin Emir hana hne na chuan Asrai chu amu ngei thule atlan chiat man thu a han shila chu vele anu pui mu hlan khak lel em Emir hana chuan Devuta kor oma chamin khoya ngei mu tina zot vin tuar maya Devutan Asrai mu na mun soi tum lai tak chuan biri chuan soi lo tur hian lo signal zeu ti chuan Devuta chuan amu na mun dik tak chu soi du taravin club bul vela ni thule chuta tang chuan amu le to me lo thuina chang ta daya chumin hu chuan sei da chuan a phone lo la chuakin Devuta chu video hi en tira Asrai surgery ti ma zana anin na kha lo ni Emir hana chuan Devuta chungun tak khan en la bai ka changa chuka lo zui tu che hi tunge tin han zot beri sa ani tian shelo Devuta chuan zeta an nu po chuan ami shat ngai ni lo thuina chang Emir hana chuan saitan hena chuan hepa hian Asrai amu na mun asoya hian vakal puila asoi dik nge yem ti va fin fia photo tina tir chok ta ngala Devuta te kal liam lai chu beri sa chuan aru khian enjui renga chuta Devni hena chuan nangma in dem ma in takin han ngai to chiang le te ishe swalpal te pu ani thei thawania ti in han shila mase Devni chuan thutik launi ta se amma angka min la en reng thei thawengim ti in amma ding betri sa chu a han zot le ta beri se ro chuan I hun kal to ko boy velo katan chuan Devni in ringang ti changin beri sa bok chuan zanina eng chuan lamma siam lovin ke ina lo hole nge yang che ti na cha ngala chuti lai chuan Emir hana hoi chuak chuan Devni le beri sa an la ding dun reng chu mu in amita kham deu nge avapan nai ngal Devni chuan beri sa chu midang mi lo khamange ti in ho tur hian lo shila beri sa ero ka son mai tum lo hian Devni ne na chuan ani chuan ho mi lo zui ro itna hi ban san la ti in arwala ho ve turina som mase Devni chuan kati tur kala zo lo tunge ka nei ti ksha chwa phatangai chumai ba ka le lai ne na anu lo ho ma chon ompui turin kalo in tiam to a ka kal san thela wani ti in beri sa som na chu lo nara Emir hana po andin na churon thlengin beri sa chu chibaile ilokal ti ka shilawa boina umlo sham ka beise tin ron zoda chu vele beri sa chuan partner tura min som na kha min ti phur thar yaw maya soipui tur chen kron kalani hi ti in thiam ta khian lo chang da ya chu thu sha chuan Emir hana po lom ple in pharma coffee in pui turin som ngal mase beri sa chuan appointment man mo thlak ta ka ne wangin darkar ni no ka lo le le zokang ti in anin thlata a beri sa chuan man mo tak hian Devni una pa selima chu phone be ngalin tuna kanin mu ngala ngai ti na shila Emir hana chuan Devni chu lo ko dingin Mr Berisane khan in interesa emni ti in dam thlup hian zot mase Devni chuan oi kanin shesa lo ti na lo chang ve maya chu vele Emir hana chuan contract isign tak kha isyar chiang lo diwin ka sha na thola ya pon lammi bia khi phalo to pani ti na shil non film khur do turina cha zui ngala Devni po chuan sha thiam mel tak hian a sha thiam thu in lo changa room le lama chuan bi hazan dei chuan mi ri chu rin ngam poi ni lo katil lo hian engmai ti thelo ni hi tin a thin rim lutuk chuan a dokana lekha poi mo de chu anor thla throya mi ri chuan a pi thin rim tak mai mo chuan hlau thong tak hian ngoi ringin a ding reng top maya chuta bi hazan dei bok chuan nangma wangin ka fa pani kan in kara chhia pha tre pasin chhor tlak lo tin han haunon le a
chutia pi hazan den emir hana te nu pa in thana lekha siam chok chung changa soilai chuan in chung lama lo chho mel dai chuan an tong thom lo shapha in apasal nu che dan chu rap thlaka ti hle maya miri chuan api chu ngai dam dil mol molin fiung khur taka che dalak thule a che tlak dan pu emir hanan a chui chok the chu ama puin makati zok thu te chu asoi velwama ma se pi hazan dei chuan ka fa pa hi nang angina mol ve hleinem tina lo changa pi hazan dei bok chuan mi pakhat bai ka lo umzui tu kha zon chwa tumla aka achip theinan atul chuan poisa po tam tham tak po peng che ti in miri chu ashila miri po chuan ole ka shathia me ti in a pi chu kalsan leila chu khuma chuan thu in anaw telem du em mai peri hena chuan tu main anun zong mu thei si lo hemi phone hian anu zon na min pui theingem le ti in lo be mel mel mase kung ka kik thoma sha vele chuan man mo zathian phone chu peri hnunga chuan ada lut le wata anu in midang mo lo tura ti kha sheverengin no pangmai mani se afim khur ve hle mai defni chu lo lutin leilai khuma chuan han thu leilai chuan tu main anu omna min shil du lo ti in defni chu han shila defni chuan tu main inu omnan shebik lo nya nge mase lungai su inu chu alo hol em ang ti na han chong thlamwana chuta leilai chuan defni hena chuan apa khan anu ne kha min zong pulo se chuan anu kha about dai lovang ti in apa thiam lo vekani ti na lo shila defni chuan sha chen cha ta khan leilai chu thil soi omzia chu han zota leilai chuan anu ne na an tlan chwa dan le an in bo le dan te chu athiam ang to kyan han shil ve a defni chuan chuta tang chuan in mule ta lovem ni ti a zo le chuan leilai chuan anu chu white dress anga in siam dang lama apak lapa an in mule dan te chu asoi ve le mel mela chutia anti ti mel mel lai chuan miri ron lang hlulin defni chu khata engei ti in lo zot defni chu rang taka ning chuak ngalin leilai ru mati fai mek thuina chang miri chuan nelom lo zathian tunge ti fai turin shilche kalla coffee wa siam ro milo pengal bok donia ti a defni chu shilina kal san ngala beri sale selima te pom hun pakhada hian in mu in selima chuan ka u ne na chuan thodik chu shilta em ni ti na zota mase beri sa chuan ai ka shil le thelo iu tha dum tu kha emir han ne nan in belai ka mu a in ma pa hi abul dum tu berani mai lo mo ti in selima chu zot leta selima chuan thil ni thei thawani ti na lo chang chuta beri sabok chuan so ina omreng so iu ta na himlo boina ala tok ngi don nia ti in defni lo thon pui thu chu soi le a mase selima chuan atha dum tu ber puna sha to lo chuan tu manan shilawang ti in hadam tur chuan shila refeti dan turan ro man tu chuan beri sa chuan selima thuang chuan defni chu thu dik shil ri lo phot chu tum ve ta a amai ro chu ni rei lo te nuwa defni chu thu dik ka shil thawang ti in selima chu shil le ta shama greenhouse a chuan defni chu miri chu a coffee siam sak chu lo pe kalle mai tum lai chuan miri hian hei enge khungi longpar ti in a zot defni chuan longpar nen I in thin ti ka lo shilawa ati chuan miri chuan ka thona ma sa longpar nen kan siam thin ti in kan pu I shilani lom ni ti in a zota chu vele defni chuan ka theng hil ni hi khan la lenge tia kala tum lai chuan miri chuan I theng hil mo mase mi pasal thlem thu tur chuan I shana thaviau ni lom ni alo tiel defni chuan shilhai mel tak hian enge soi omzia ti na lo zot let ve khal chuta miri chu a thutna tanga ron tho chuakin defni chu ron pan nai defni ne na chuan mi pasal ne I tum dan te hi ka shilawi mo ITM ni adu zong po ishaviawa tin afanu leilai po ingai sak der viau hi alo ti a chuta zet zong defni ngai dani bik lovin khatiang khamin ti theilawang pu emir hana hi kan pu nia abak engma omlo alo ti khum ve sak miri chuan benatum ma se defni chuan hlau bik lovin akuta lo man sak kutmin thlak lowang tu man kutmin thlak theina chanvo in nei lo ti na chang ve mak miri thin rim lu tuk chuan dak tu ka ID le documents lo keng nge ngeng che tungei ni ka chui chiang don khop ti na vo vele defni ro chuan chang te lo hian kal san ta zoka defni kal tu chuan miri chuan emir hana hi ikuta ka hlan phal mai ringem ni kata chawani hi kata chaw tin lo in shil mol mola emir hana le beri sapo in mu in emir hana chuan an plak zel dan tur de chu phur tak khian lo soina sa mase beri sa chuan emir hana thil soi chu atui pui vak lo nge afanu le le chu engi anzel ti na zota daya chu zo na wang chuan emir hana mel chu ron in thlakin nil om lo zet hian beri sa chu helai puna hian tha chungchang soi turin kan kalem bok tia ka chung ko chungchang a jok ilo buai ni mo ti in khadeu tak hian a chang
Emir hana hi perfume khur le ro rum takani kan ti to kha Chaukalama chuan nula ho chuan eitur siam pa hian reporter Navy ni interview chu an lo clear hlama reporter Navy ni chuan pi hazande le Emir hana hi midang ten mi thalo tak anga an chanchin an soi thin chu thubel chian do lo mai ani tia soin ani na taka chuan asrai zok chu afanutana nu ni thinglo le nom chen du wanga mani pasal ngei po in soi fiana hun pelek lova kal san tu ni ti in asrai adem na thu chu soi chawe papa Juan lama po ni hi ri chuan reporter Nevin interview chu lo en ve in hinu hian tingi atu do hi soi top zel tin na ut nu pa chu makti mel tak hian lo zot pi hazan de le mi ri ron phei ve chin enge ni ta ti in pi hazan de chuan ron zot ni hi ri chuan anu hne na chuan reporter thil soi chu hril chhong ta vek midang ho chuan pi hazan de le mi ri te ruam man ta vek ani ti rengan tha si lo chu ta sir hana po chuan atu chuan nge kan chung ko chanchin lo hrilang le ti in makti mel tak chuan a chung te chu lo mel kwal chu vele mel dai chuan hoi sen taka kan chung ko chanchin hril ngam tu chu mi pakhat chawani ring ti in apasal tu chu han mela ma se sir hana chuan chu tianin ka tuin ati theido nem ni ti in anu pui chu zot let mel dai chuan apasal lam huin du tak inui rin na chuan min ne hle mai Mase u Emir hanapon inu in anu pa in chana lekha alo siam chop ti vuina aman chwa kalom ti in ti thei mel ta khian alo changa chuta pi hazan de chuan thinrim ta khian mel dai chu ini nei shiro ka chung ko zung changa intin nge ilo in rol ngam zok ati ta mya mai pi hazan de tong kam chuan mel dai ru ru chu tin na le in I chung kwa mo ani chuan ke hi he chung kwa hen enge ka ni ve ti in thinrim ta khian apasal nu chu lo zot let ve sia an boina sat ema van chuan ser hana chuan anu pui chu ngoi tura ron shlin shwai suna thum ma se meldai thin rim lutuk chuan apasal chu voi khatte chau po hi ka thlawang hawam ve ta che ka dikna nge ya po ngoi tura intirang hi kang ning to mi doi sepini hi thin rim ta khian apasal chu akal san ta daya an kalyam tu chuan ne hi ri po chuan in chena le kha chung chang chu anu lo zot chiang ma se anu chuan in soi fia kherangai lo ti in ka chung ko ven him ka du wang ani hi tin afano su shil ma se ni hi ri chuan kan chung ko ani lovin ka u Emir hana zo ka lom ven himi tum u Emir hana bak ven him du inei lo ti in lung oi lo tak hian anu chu kal san ve buka pimush gani pon reporter Nevin interview chu lo en ve in afano chung chang an soi dana chuan alo lung oi lo ve hle maya afa pathe na chuan I farnum palam hun an ti cha sak me ka ni hi shomi ti ve me anange he thil phena hian pi hazan dei tel lo chuan makhle ang tina ang hloi hloi silima ero chuan hadam mel tak hian an du dan chuan suyang miang ka u chu kenin kan hriatchianga midang ngai dana poimo ber hleinem tin anu chu tema han tum mase pimush kani chuan athu chimin I farnu hi heile chena bo to engim diswal tu wan pu boka engtin nge hadam takai thezok nang hi ka shat velo thil dang shat inei ni zok lo mo tia zotin afupa chu rin hlel mel tak hian mel ranga siliman chana pek tak lawa chuan pimush kani bok chuan he chung ko chunga hian engimo tak chu kala ti ve ngei do na lom ti in lo in tiam na sa Emir hana chuan beri sa chu sakor chuan a thiamem ti lo zot beri sa po chuan in ti thei mel tak hian sakor chung chuan a kher chuan ne the ni lo thuina lo wanga chu vele Emir hana chuan in tlan sia kila ti na som ti chuan in ti siang na chu tanin an tang dun hle beri sa chuan ma shoi zela ma se kung la ka pa pakhat chan pui ngai lo le tanga mu chuan a sukura tanga chukina boy pui nga zung zung Emir hana ro chuan pu vereng ma se ngai saklovina tlan san ta dai sakor da na an thlen nu chuan Emir hana chuan beri sa ne na chuan sakor chung chuan chu ilo thiam tak tak hle mai ma se I chaklo na chu I thin lung kha ani tin han shil beri sa po chuan nang e gi chaklo na tin na zot let ve ngal Emir hana chuan ka chung kwa mole chu wangin ya ka mel ma ten ka chung kwa tang zel hiamin be chin tin alo chang ol sam eta chutia ani biak lai chuan Emir hana phone lo ri in sai ta lo ni sai ta chuan reporter Nevin interview chu en fatur na lo shil ti chuan Emir hana chu kal son deuh hlekin interview chu en ngal berisan Nevin interview lo shal phak ve ve ka wan chuan berisa bula chuan vocal let le in chanchin omse nei lo an soi ni hi thei topin kanu puine kan in kar hi ti chia tumin min bei me ka tuna hi chuan hun har sa takan mang mek nge lom ma se kan la pal tlang vele nge yang ti in berisa chu shil ve do a chuta Emir hana bok chuan nang inun ti hlim tu me chian om ve em entirna ama me che pakhat hotel ikal pui kha tin han zot
beri sana chan tak lok lawa chuan Emir hana bok chuan min chan lok lo dana hian itana poimo hle nyang mo engpon ni se tuna chuan ka kal phota nga ya nakina khame che chungchang kha kan la soi dun don nya te shil luamin anin thenta a Emir hana po in thleng che in seida chuan davudan ashray amuna munnya soya chuan an vokal thule atim ten investigation an nei mek thu chu apu Emir hana chu shila Emir hana po chuan shathiam mel takalo pungatin davuda polen thlachun zom reng turina cha ngal buka anin belai bok chu miri bok chuan ati dam pangai te in hnoi lam atang chuan aru kyan lo ngai thlale reng to a seida chuan apu Emir hana chu vadin nai deuh lekin basement ada tur parcel po aron thleng to a tuna pul bula kada meka idu chuan basement da ka zuda ngalang tin shila Emir hana chuan ole tia changin film khur turina cha zui ngal miri chuan basement da lu tur parcel chu enge ani ti sha tum hian lo thlek na sa seida chuan enge ti na lo zot vat miri chuan a parcel ken lai chu da thlangalin puya tum thu in lo changa ma se seida chuan pui ka ngai lo ve tia lo chan ta ka chuan miri bok chuan enge chunga hian reng renga chulkar rin lo thleng thin boksia ti na lo zot chi hle hle seidai ro chuan mimal thilani ti te hian lo changa seidan abe sei ang sana pek tak lawa chuan mi report chu beidong tak hian kal son le taringota defni chu a na ban tu chuan berisa in lama hotum hian ge da tang chuan a chuaka berisa chuan alang lo lama tang chuan long khak ringin defni chu lo pot thut defni po aphuna saman hle berisa muta kha chuan makti mel tak hian heto engi lo ti na sot fata berisa chuan tugin zinga kan inpiak laya mi papa khat local Emir han ne da inpiak kha ila sha em khapa kha thunge ni ka sha tunma na ma tha tuma tu che kha ni ti in defni chu shilta chu thu sha chuan defni chu makati hle a ngati ge min tha tum le he chung kwa le khapa khan inge inzum nan de le ti in berisa chu zot le ta chuta beriswan imal lawnia kan tang dun zel do na lom ti in devni hlau thung ta kom chu han tem le te te a berisa bok chuan abul in chana building a khan kalila ingi motor sha chhoi nei ma na ti in devni chu han som devni po chuan lorem ti ve mai in an kal dun ta ngala he building hi asrai zon thlaka tum na mun kani in berisa hian devni thu dik shil kher lova ama sha chho te ra tumani ma na Zokalama chuan Emir hana chukalin pi hafizain hena chuan kanupui asray nen arukin in bechinem ni tina vazot pi hafizai ro chuan zampil tak hian anin bia ngai lo thu chuan alo chang mase Emir hana chuan kanupui asrain alo bia chia kishelo ni chuan kamnena kumeng zat nge i thoto ti lam ngai to lovin nangle i chung kwa te hi ka thon bo fekang ti in avau tamya seida chuan an thu soi chu alo ngai thareng security seida hi pi hafizai fapani mase seida chuan thil thleng shelo ang mai hana valuta pu Emir hana chu building pakhat thlala ki mu in seida chuan he building hi davuta laka piastray bohlenda in mun kha ni in piastray una pa silima thona mun ani bok ti na shil chu vele Emir hana chuan chuta chuan mi shoi ngaro tin an pu tu chuan in zui chuak ngal defni le beri sapo building chungzol chu thleng tu in beri sa chuan defni chu engi modal sha chwa tumte te shilin beri sa bok zok chuan kalo puyang che ti in khamizana thil thleng zong zong chu abula tangina shil ve ta veka defni po chuan engi modal sha chwa tum hian beita beri sa hian defni chu thudik shil ngam si lavin alo thlir top mai ni ti chuan defni chuan davuta nen anin lai chu sha chuak ta hlol mai beri sa ne na chuan isoi khadik khapa nge khani atita chuti lai chuan Emir hana po building chu ron thleng ve tu in ogas ni sari zana thil thleng chu CCTV atang hian en le dan lo tuma Emir hana chuan helmet khummi papakhat chu he building a hian ron luta chu pa chu apel kamudu ani ti in controller chu shil chutia boina lama chuan CCTV tanga defni le beri sate in chungzola ding chu amulo hlo defni chuan devuta na lai chau chu she chuakin thil dangi ro she chuak zo ta tatlo beri sate na chuan Asray Khan apasal Emir hana nena aruka ken ngai zung ti sha chwa wangin khapa khamin tha turin a roi ni ti in lung che tak khian shila beri se ro chuan etin ge chiang takai soi thi zok ti in defni chu lo zot let ve beri sian defni chu ama Asray nge ani ti ala shil ngam si lawa chu vele defni chuan in thiam lo mel tak hian pu Emir hanan min ko yan ka taksa hian a shi thei thatani alo ti chuta beri sa chuan Emir hana laka hian be sei ila nei rengem ni ila dumi tina zot vele defni chuan ba ne hian
ki man mo oi ti na chang Devni chan dana chuan beri sa chu lung oi lo hle in alo thik ruk thin Emir hana chu Devnin ala be se reng ni nga in Devni chu in soi fya ki rongai to lo I tong ko matangin Emir hana ila du ti sha thei vekalom ti na shila Devni chuan beri sa ril ruput mang chu thiam thoin vapan nai deuh chung hian ngoi te nong hi Emir hana I thik deuh ni mo ti na zot beri se ro chuan in thup ti sha takhian engwang chuan mo ko thik ve ngotang nangwa ka ngai to awang jok chenia Emir hanan a endan che isha thiam me lovem ni tia tong mol mol lai chuan Devni chuan fa fop ta thut in toy lama ve thung chuan Emir hana chuan controller chu entin nge thlanga liam ta mi record zong zong alo in delete thei jok ti in chin rim ta khian alo vin to ara Beris le Devni po thil thleng wang chuan lai du le in ngoi rang hian an ding dun ta renga mase Beris chu tong pa sa tu atangin Devni chu avotsia kan chuk mai donem ni ti in shil Devni po chuan apoi hlei nem te changin an kal ngal Emir hana chuan lung oi lo zat hian control room chu chua san chuti lai chuan Beris le Devni po elevator a ngoi reng hian an ding dun elevator lama pan lai chuan Emir hana chuan lung oi lo ti hriat tak hian seita ne na chuan khethila hian selima hi in rol nge nge yang ka ne na ron shoyang che atia seita po chuan ka she thiame ti in apu chu changwat ti chuan elevator ngakin an chuk ve ngal elevator atanga chuakin an pali chuan anin puteu kheru mai mase vanei thla takin beri sa chuan Emir hana le seita inzui chu an hnunglama tang chuan ang puta hlo Devni nen anin mu ang ti hlavin Devni chu in belokang ti in abe boy ngal Devni la chuan engma sha thiam lovin nakina zok tia changin kalne mai tum mase beri sa chuan Devni chu lo be boy lui zelin Emir hana te kalyam tak nu chuan ngai ngam takhian Devni chu chulai hmuna tang chuan na kalpui ve ta mai boka Zanlaya chuan Emir hana naw te chuan Selima lo ho chu an in ge ta lo sangin an in rin lo lai chuan an man ta thut maya Selima chuan tu te nge in ni tu nge tir che u tia zot le tin a thei ang tokin tal chwa tuma ma se motora chuan nur lutin an tlan liam pui ta ngala in an thlen chuan beri sa chuan Devni chu imungal do nem ni in belokila ti in a shila ma se Devni chuan engma in soi fiangai to hlei nem tu in zinga go liam ta wanga I boy lo thui sui kha chu wangin khathil kha chu khonga in soi chuak to lo shamro ti na shila Devni bok chuan a chau deu wanga mut mai du thu chu changin mangtha in chunglama muturin a chausan ngala Emir hana po alung len wanga mu hil le theilovin an in nei live video lim om tak chu en le a chu ta thau chok ta thutin an om pui nula ghost day nen bok chuan basement ta room pakhata khan an lut tun le a atuk zinga chuan beri sa chuan coffee alo in Devni man mo mel tak lo chuk chu coffee du vem ti alo zoda ma se Devni chuan du lo mayang gaman mo dewa chuang nga langai ti in alo chang Devni mang ang mel chu she thiam khan fatin beri sa chuan zing zawani hi man mo ngai em ni ti in Devni chu han zoda Devni chuan ID ka nei nge ngai voina ka ken lo chuan khanu sha thiam nei lo kha min ban nge nge to ang ti na changa beri sa chuan Keman kalau boy pui sak don senia ti na hanshil chu thu sha chuan Devni po thu hoi atuka chuan Emir hana chu Selima an shen na muna chuan han kala anaw te hna chuan hetianga welcome tur khian ka tilo cheu in phor na kha phel ro ti na shil Selima hna chuan ni chan lama le lai ka boy pui wangin karon kal theilawa min shi thiam don ya tin thupa han choi ve nu a Selima chuan a poi tom na chu phel pa hian ka hna chang hian inge sha dui nei ti na zot vevat Emir hana chuan nang hian asrai omna min shilang I u chu kara tanga tlan chhuakin atunga mi pakhatina boka ti chuan I thona building a tlan lutin chuta tang chuan a chin sha tur omlovin a bohlen ta dai ani a han ti Selima ro chuan ka u chu min muturin a local reng reng lo ti na soi ve tlat Emir hana bok chuan I thona building a khami zana thil thleng en turin check turin ka han kala ma se thlanga liam tam hi record zong zong chu alo in delete vek thil mak takani iti velo mo ti in Selima chu top chua tum ru le beri sakhan alo shil lo vek awangin Selima hian alo delete vek ani Selima chuan zambik elo hian company nei tu anin thlak awangin record lui an delete vek ti in alo chang vele mak Selima bok chu a thutna tang ron ding chuakin Emir hana mel ran zong hian ka u hi tu na chuan a omna sin ka shelo lo shia po ni la ikuta hian ka hlan phal ho lovang ti in huai sen takin alo shil tel Emir hanan an beise ang chanang mu tak lawa chuan Selima hna chuan kalaka thu zebrukin ya ka shi chuak le si ni ro chuan
ka fanu le lai pu te ini ti ka ngai tua ho lawang ka du angin ka che ang ti na vaw le a selima chun kal tir ta a selima kal tu lok chuan sai ta churon lutin apu emir hana hena chuan bike license plate kha kan muto a anei tu po kan zong mu thei thoi ang ti na ron shil emir hana ero chuan selima chhuat na lam thlir reng chung hian sai ta hena chuan he selima hian to ta soi thei thlat a thona building a khan fakal lela anei tu an thlak em ti va chianang che ti na cha sai ta chuan sha thiam pel taka alu bu chawin apu chu a chhuah san ta ngala